a thian te thom la hriat tur a awm tawh der si lo hmalam pana a phei chet lai chuan hnung lama zui tu a nei ta tlat mai le a beng bul loka phun ria hriat taka chuan rang takin an hoile thuta mak tak main a lo bo man a thian te pahnih la chuan thei to paringin an lo au ve lo boka a topa chuan in ngai sakna pindan kha awa thleng phei ta hlol mai le an thian pa chu chain hian alo in khai wa a ala thi chi alo ni in alang jesi chuan rang takin an la thangal vata ti har ngei tumin a bezui mol bok thok le khata aron ip choya a chat thlata dai mai an khol ron tut wang ta ka chuan tomapo a hoi vuala angai na a hrebik lo tak zet ani pindan chunga mek jesi chu lukhu nu khan aron pan le ta thema an hnung loka alo ding fel der to mai a thian pa ruanga buipui mul lai chuan aron pan hnai hriawa thok le khata chain mangin asilai avai per sak thut jesi chu mitang hawan soi sak dan ang chi in ain khai ngal nola atre zui tuar bok amitha a chuan ama a lukhu nu an soi sak dan le sergeant mel aron lang chuaya chulai muna thil thleng zong chu a hra thiam ta jesi nun na lak sak tuma chain lek chuale mek lain sergeant khan kongkhar aron tlo hong thuaya ama soi satu le a mel malian ber alo ni bok nen anin pan ngal chat mai chuti lai chuan jesipo alo tal chuak thei hlawa silai chuin mundanga atlan cheta ani jesin kailon aron zo chho mek lai chuan lai ta thim ta thut mai communication link a cheve ngal zat bok toma chuan hoi chhowale sergeant chuan an antena khai kha alo lek wa mai thinrim takhian toma chu a an khum hal rapa thilom dan engma ala sa thiam ve der silo toma vek chuan a thian te ho sim chunga an la tan vek thu shilin amal mala an extract vek angai thu an hril sapa sergeant oilo lutuk chuan jesi helmet chu a phoi sak tamai jesi ril ru chu a buai ngal veka sergeant chu sim chunga mi emoti in a khoi ta bor mai ani tomapo arek bet zui ngal zata anin ti hlum man teu hle van nei thak deuh hian aron har chuak hlawa athil ton engkim chu toma hril fi in an thian te extract dan tur an choi dun ta ani sergeant antena lak thak chu in chung silinga an han khai thalea toma chuan sim data alo reload vele vat bok vikate pahni chu thim thama an tang renga kalzui zel na tur aum to bok silo beidong taka anom lai chuan an light te chu aron eng le thuta atira thoveng vikapo adoi shot le thok le khata gat nunga bang chu aron trela a thian pai na en reng lai chuan bang chuan a hiblut ta dai mai le reilo te aka atang chuan tuiron bo chuak zoya gat po chuan chan le ta man mo takin jesi chu alut le nga la vikanen chuan an thomin hre phareng ma se anin hulei thei tlat lo chuti lai chuan toma chuan chulai hmuna thil thleng to te chu mundanga an thian pa alo wazot chianga cyber terrorist mai che pakhat istanbul atanga sipai hoin an man chulai hmuna an soi sak hlum dan chu aron hrilta ani chu nu tha chuan an khol chu aron lu chil mek ti toma chuan a hra thiam ngala chu vele mitang soi satu ber sergeant chu chocha ta na thaber don ti hria in ral thuampo telovin sim chunga chuan athon lut ve ta ama tomangei po chu lut ve in silai thatak nen sergeant chu azui ve ngal zata an khol ti korap tu ber an mel manu kha cha chua da thatmak atum don ani an bei seilok ange in an mitang nu po aronin lar zui ve ngal zata chuti lai chuan timer ron langin
minute kwa chia hun an nei to sergeant chuan sim chunga a omti la in shave heklo le pindan chunga chuan te kwalin a au chiam chiama amitha a chuan a mei che soi saknu kha aron lang chuai bok chain ronin vai kwala hmuta ka chuan hlauna in aman ve chana in hnuai lampanin atlan thlangal thok le khata abul maya chuan mei che mai khu hi aron lang ta thut mai chunu chuan apuan chula tha in tunge ani a in hriat tir zuya chu vele sergeant mel chu mu theya in thak dang lamin hlauna le makti na hian a khatta ani jesi le vikatepo an lo va in zong hu ve tange nge a anin zui dun dat lai chuan mang ang au o an hretatlat silai nen film khur takin an ve pheiden dena be shelo dewin sergeant lawin khai wa chu an va muta annoya chuan mai khunu khan alo din chil ran bok chuti lai chuan tomaron thlenga an vaya in tiam rualin an hmel manu chu an karon ta ani thok le khata vikaron har chuak zoka athil ton rak thak taka wang chuan a tho hal mai a thian te hoa mel kwal zak lai chuan jesipo aron har chuak vele a sim chunga thil thleng ni si atak ang maya an feel awang chuan an hre thiam lo tak zet bangbo taka anom lai chuan tomapo aron har chuak vele thuta ani po thabar ti hriat takhian aron thove kok mai an buloka chuan sergeant po alet nga ta chantla kom to lo ti chu hai rual ani lo an pathum chuan anin hnial zui bapa ato paero vikate thian dun chuan toma chuan kalsanta ani holwaya an kallai chuan vika chuan aipte andapa mobile phone emo thil dang shim a renga lo nei haulo a thian nu chu anin check tir vele a ani po chuan engma alo akbik chuang lo chu vele vika chuan man mo takin kongkharan honga sim chunga an lo latang reng tia sha chuak ta an gos khan an sim chu tidang lamin alo bumle dai helo nia atak taka ero an vai chuan helmet khumin an lo la thu thap boxi timera chuan minute nga chia hun an nei to reilo te a anom na building chu aron in soi dota an gos khan virtual map chu tidang lamin alo ti chitran mek hi alo ni vika chuan tlan chhona tur evacuation point an zot ngal tuara toma chuan in chunglamani thule an gosin engkima hriat lok vek to wanga omzia te chiam aw marin lo thu in lo chang ve thung in chunglam pan chuan anin zui chho ngal vata rin lok ang nge in mai khunu bokha aron lang le ta ani anin beina lama jesi kutchu cheina phuar sakin hnuai lama tlak pui atum tamai chu vele a thian te pani chuan ron puin an ron chan chuak thei lawa toma jok chuan chain chu a hum taran mai le an sim building aron in soi dot lai chuan a thian te pani chu tlan chuak vat turin an hril tuara atopa chuan anin hnu thlatang nge ani vikate thian dun chu tuipui kama hian an ron har chuak lol mai amalama thil thlengpo hrelo niom takhian anin date chhun zoma amai ro chu engtin nge chulai hmuna chuan an lo om mai thei an hre haulo simpon lamai ro sipaile emergency team te an ron langa pindan chunga ruang lo thalphung chu an thiar chuak tranta ani crime scene ani to wangin pon lammi tan lule chua arem to lo kil khata chuan vikale jesi te chu in heng real hian an lo la thudu na military technician chuan player pani te chu extract alo tum ve mek bok maktak main an khol veng him tu firewall chu achia tia mu chuak tatlat mai chiang vak lo hian vikate thian dun om mek na thliar kar chu aron lang phezeu zowa chuti lai tak chuan an pia thing buk hnuai atangin an hmel manu bokha aron chuak le ta zal mai ani engtin tak om zelang mo
video mu nom tak tak mu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te miron silve thin don nia